tu naya lunglei not bial tu MLA Puvimal Somtruangan ZPM Southern Headquarters lunglei pisa in khoma MLA te an thut khom thule Chief Minister Pulal Duama ZPM ani thu asoya chumi ani awang chuan CM Special Package chu ZPM chavin andon to tur thule Special Package dong ve du te chu ZPM ni ve mai tura asom chungchang zone zona changin Chief Minister Pulal Duama chuan hetiang hi party a rel a omlo shimshima khatiang kha rel chi po anilawa an kaldan anilo ti asoya he thu soitu MLA hian a MLA pui a chian tenen ti tinan an lo mangpo ani thei ti asoi shil kha kan mu chu ne a ka video kha Facebook lama chu ron viral view to ni amero chu kan sarkar na phong vuan tu te hi mak teu mai chu kha video an non viral khan tu te ma in makan ti em to lova a chan chu MLA pakhat tu soi MLA na aron chan na kan mu te hi chu nep te a kan da to chan chu pudu a thu soi kan si mina chan hi tam to lu tu ka chu bang chuan kha ang kha mak lem lowa CM Package ZPM chawin an la tawng tia kutan beng lua he chu ka ngai dan chuan a soi tu ringot khadem the ta poka da lowa kut lo beng tu zong te po khan kha thu soi kha an pom veka chu om je chu PMS ti le ZPM zong chuan naya lunglei not bial tu MLA Puvimal Somtruangan ZPM Southern Headquarters lunglei pisa in khoma MLA te an thut khom thule Chief Minister Pulal Duama ZPM ani thu asoya chumi ani awang chuan CM Special Package chu ZPM chavin andon to tur thule Special Package dong ve du te chu ZPM ni ve mai tura asom chungchang zone zona changin Chief Minister Pulal Duama chuan hetiang hi party a rel a omlo shimshima khatiang kha rel chi po anilawa an kaldan anilo ti asoya he thu soitu MLA hian a MLA pui a chian tenen ti tinan an lo mangpo ani thei ti asoi tiangkol vel mai kara hian zoram hruai ni a ani na taka chuanin anoi ma ti ve thei tlat mai ni min anoi ma dewani anon ti pon tu te ma hianin lo chang lo adik tlat ani noi de hlek ani kong sang mo ma son na kan han tia om lowa ei tuna po hianin kan malak na tur tam tak te hi chu ngai tuila zoram ma han son ti hloi na tur hi om chung lo ni education line ani se calendar ti danglam mi thil lo ti to se lo ti danglam ringot khachu a holu tuka mana khan January to December in kan kala anua April to April ang mo khang tiang khan kan kala sarkar kum angin March angani chu engma zirna hianin han san pha an niam pha du om chuang lo khatiang mai khachu sarkarin thil ti anei lo lu tuka sarkar mel tilang thei tur thil enga moti ve mai ang leka hian angai thei ani tin by heart system abo thei na turin position namo khatiang kha ti bo han ti vel te mo khan ati bo don chuang lo wa tin an by heart lo ni chun tin ngi exam thea mo kan thil kan thiam kan fin na hi kan by heart awanga thiam le fin vek kan ne le by heart rim chan vak lo ni chun tu ma thil an thiam thei to na mo mi po an training sang an ne motor khal ten training attention mystery ten training an thil thiam khan by heart tlat to wanga thiam khan ne buổi thọc mà bài hạt nuôi bò khó phụ vóc lâu mấy thế đi hey lại hiện nên bữa mai sẽ tiếp soi hi ngay thay lúc tiếng ô thế cần chúc khô mà cần chief minister
chu pulal du ma ZPM ania chumi ni wang chuan CM special package si chu ZPM chawin adnong to don ani special package kan dong ve du ni chuan ron ZPM ve me ro ti kha party dang te po ka han som bok chu ni kha ni MLA ten kan soi kho ma han ti te an niang MLA chuan khát tiền ang khá ăn sôi bốc ngâm đô này tí kha mi bùi thìn lung này về tất mày này sôi ngâm bốc ngay nó lo sôi kho mà mò anh ngâm mò ni lo xe cho sôi ngót ngâm nó tụt kho lo rẻ rẻ nga mà rồi chú hey ni hey thiếu về lệ bạc hạt chú politics bầu ruột sim sim chú mặc được mày chú thầy lo tắc tắc lo MNF pacal kan ti mo Congress pacal eta ZPM pacal po ni rose kan party tun ma kan lo be nat per party apo kan lu le khau chang te mo ka tiang khan ein bin thok thei zela wang hian thil ni thei lo tak tak hiam lo wa chu wang zon tu na de po hian PMS ti hi kan shevekin karinga in khan kan ma chon do na MNF ka be sei ve ngar kha bial lung lei no ta be sei ve ngar kha headquarter lama an ron da ta si lo wa bial a chan tak si lo wa chuan ti in bial din ve nge du box ya ZPM a luta ZPM ticketing aron ding ta ti hianin ZPM vung wang lai tak ron nang chho nen khan ron tlang ve ta lo mai chu tiang chút tiệt hay mà khá ZPM policy à lệ ZPM và tùy lúc tục tỷ làm anh lâu à khá din muốn nó chẳng thế nó tụi ra đi cái chuyện nó nút mấy khá này à bial hẳn mang ai tệ uốn nó chẳng tụt em khá ôm chuông lâu à tin ZPM hẳn mang ai em nó chẳng tụt khá ôm chuông lâu à ấy chú vang chuan tụi nào hen ZPM mà hen tùy lâu viêu bộ anh về thế na hi ôm tlat à mà rồi MLN ni về to SPC vice chairman te pon lo ni hiala an ni na hi chu an chel lo thei lo wa chulai chuan tui vak si lo hian về reng thei hei bial te po hun thin khat te pe chu akal khat viu ni takani chu zia chuan tui em si lo wa bial vil reng kha chuan ZPM mà hẳn ngày em sẵn tụi khảo xuống là wa mà ni missing mà ni involved thì tao mày hay mà ni khác ai ti lar thiam chuan nu le zela po het lại party dang ticket ang pon ding don se ron som don ta se amma kha I atin muna asan chat chuan mo engeni che pu ve thei tlat ani tuna kan shwe ka kan soi zong khan chu tianga ZPM ku la tai kha ni san lem lo wa khatia lung le no tu tin the na tur lu mai ni wa khan chu zia ni chu la chuan ZPM han chet na emo ti lam kha chu ngai to thui bak bi lo ve thei tho ti lai kha thil ni thei tho ang ani chu mo ani ti ni lo wa tin pu duan khatiang te faka anti kha mande lo ka khang kan sianga kulaya lungleya university most state university da chung changa khan karna ber pol khan ya minister tam takisuanin rule khan ti vak lo mai theya na takin non kar ro se amaro chu kan bang mayang tianga zonga thil in kar hi ani taka chun ni dang zela po rin hai nan lom vak lawang tu te ma hian mo bang mayang ti ge po ka lom vak lo ninga mo le ka kan bang mayang der in thien no pang thien kan in koma chu ke jo hadan ti tau mal bur ngot kan tiang deu kha ne ril pui thin lo thak tu ka tanga bang te po khanin ninga mo ti taka pu ber hianin ninga mo ve de sắc ha achak te poni ve thei tho boka ve thei tho ni chu thakha tun tu mata na kan video en ho thei le chung ni le ta e thi tu te in jawa chung alom thu kan soi le ani e